Chibai levek ole he video chuanin narcissism chungchang hi kan soyanga enga tanga lo chuak nge ti te aziak tu hi f vanlal ro chana ti ni a zofa te u finna zong ula ti le khabua bungsom ni pakhat na ni ani hi Instagram lama kavadila milo phal saka kalom hle ni soitanang tunlai huna hian Sherlock Holmes hi omta sela ti ngai tuana manga TV series an siam pakhat Elementary ti CBS ti chua episode pakhata chuan Sherlock Holmes hian ti hian soyani social media ron vung chau hian chuan tharji nga mani le mani in ngai zonna narcissism aron tipunga an thalak ruak deuh leklek te po wantlang en turin an chop chuak ta a ar onin amei a han ti parvela ama in nuama ti a chuti ruala ama se tu turte akau ang hiani ti in adik viawani Greek hau thon thua narcissa sale ikoi te kan hua ikoi chu la sinula mel thatak mai ani a ama o chu moi ati em awangin atong tam em mai china atong deuh reng mai ni ni kha chu pathian nu ju noi ne nanin hua ikoi tong tam lu tuk chu ju noi chuan aning ta a ngoi turin ati ni mase ikoi chuan chal tlai deuh hian pathian nu chu achang le ta ju noi chu athin rim ta hle maya ka shim don je ni o inei to lawanga I chong thei to lawanga I chong thei chun tur chu mi te thu soi top lam zel I soi chong thei chawang kalla tlang lama te khian han bir ro mi in an kau che ani lo chuan ron in lan to reng reng su atitani lung oi lo takin ekoi chu kala chonga han tuma atong thei ta reng reng lo mai ni mi chong a hriat chawin atong ve theya chu po chu an thu soi top lam a soi chong thei chawani ni kha chu tlanga hian tlangwal mel thadeu mai narcissa sa hi lo kala angawin apian te chu anal ema a mel te chu lasinula te aima in a thazok boka asam dum hlap mai te chu akir chap bokani amit te chu aming fia ka ikoi chuan thingphe na tangin alo bi thla a mel tha ati mai ni a hmangai ngal tatlat meya narcissa sa chuan hmangai let ve se ati hle ni mase engtin nge in mu tir thayang ju noi khan mi in an kau chawa in lan turin thu ape boxi a ikoi chuan tlangwal chu azui zela narcissa sa chuan anhunga thom a hria chuan a dinga a hoi vela tuma a musi lo mase tu emo hian ama chu zuya a hria tla tawangin a ding le ta a tunge ni a han ti a ni ti in ikoi chuan a changa mi thu soi top lam a soi ve thei tok chau awangin tunge ini narcissa sa chuan a han ti le a tuma a musi lawa ni tirangotin ikoi chuan a lo chang le ni narcissa sa chuan thinrim zetin minui zat su local la ron in lan ro ati a ro ti in ikoi chuan a chang le a hlim takin aron chuak ngala mase narcissa sa chu alo thinrim em si a narcissa za hi a fing vak lawa iko I chuan anui zat ni in a hretlatani iko in hmangai mel taka a han mela ko a han tumpo chuan anam son dora mi inui zat thom kha kalo hrerengalom enga tinge mi I hmangai der tak vel ni mi inui zat ber ani hi I thian te po thing phen vela tang chon allo nui ro ta ve ang kalbo ro ati a ro tirengotin ikoi chuan a chang le a lungai takin akalbo ta aril ro in chu tlangwal chapo tak chuan hmangai em aba hmangai let ve tur ni si lo nei ve sela hmangai na don le lo na zia she thei se atini narcissa sa chu akal zela nakena chuan atui alo halta a tui film da umai hi mo a in tumin a han boka tuya chuan ama tha mel tha em mai chu azu mu a mase ama tha ani ti kha shireng reng lawani tui chunga tang chuan la sinula in aron en chho ni in a hretlat maya ama tha ngei chu a hmangai ta ema la sinula ivan mel thate reng tui tang khan lo chuak la in komang ati tamol mola atong lai chuan tuya thla chu atong ve hian a hria a mase atong ri a hre si lo
tui azuk khoi chuan a hmel chu a bo dei zela tui chu a chet lo thleng a ngaka azuk bia a thla chu azuk nuya alo nui ve ni in a hmu a alom em maya lo chuak turin a thlem ngoi ta a ma se alo chuak du si lo iko I ve thung chuan Narcissa san tu emo a bemol mol a hmu chuan tunge abiak ti sha tumin aron bia ama Narcissa sa thla tuya lo lang chu a hmangai ani ti a sha chuan shilfia a chak ema ma se athu soi top lam a soi chuak te hi chau mai si a alung ai te ema a chan chu adu thu sam ang nge in Narcissa sa chuan ama hmangai let ve theimi alo tur ama thla tuya lo lang chu a hmangai ta tlat awang chuan tlangwal chuan tui chu akal san thei te reng lawa ni leng zan khwa in ama thla chu a en chara a bemol mol reng boka zan thla enga te chuan ama thla chu a thlir vong reng ani ni tam taka liam hnu po in Narcissa sa chu tui bula chuan a bok tlata engma a eina in talawa a han trap thin ma se tuya amit tui far chuan a thla chu ati bo zela wangin tra po a trap ngam talawani lasinula nia angai chu akal bo a hlau ngoya Narcissa sa chu alo cherin alo dol dang ta maya chu teng zel chuan tuya thla lo lang po chu a ve zela wangin poi ati ema iko ipo khan she alo ti ve thin Narcissa sa chu athi thwai don ti a sha a shil thei bok si lo tu khat chu ni alo chhuat chuan chu tlangwal mel thatak chu alo thireng maya a mel chu ala tha maya pathian te po in an khongai awangin arwang chu pangpar moi deuh mai varsar sia chuan an chantir ta a tun thleng hian Narcissa pangpar te chu tui bula an la to an ti ni iko I ve thung kha chu alungai ralraya a o chau hriat ani to kan soita khan Narcissa sa le iko I te chanchin chu ni a an mani anin ngai san le anin da poimo awangin an tuara an ni tur an ni phalawin Narcissa sa phe chuan a thi pha thakani tunlaya hian Narcissa sa le iko I te angmaya mani in ngai sang le mani in ngai zong engkim lai puya mani in da chi kan tam ta hle ni in alang chu tiang chu narcissism an lo ti ta ni hu hau thala ka po mani in zong ma sa chat chanchin buwa kan thuziak alo chhuwa po a mani article chuan na lai bi masale chat chi kan ni kan narcissist ta khlom awangin social media company lian hian an rol she chata do san min chhop chhuwa saka an hausak pha thur ta ni social media kan khosak dana te kan ni tin nun phunga po mani hi kanin da poimo in kanin ngai sang ema midang te po in min ngai sang se min ngai poimo se kan ti a kan talvel na sa thina ni hi mani kanin ngai san anga midang in min ngai poimo lo fo awang hian insecurity kan nei emoti turani a social media te hian mi om thala emo an thuziak tarlan emo an engemoti na thila te hian tongkam moi lo le za om lo fashan mai deng khong tak hian kan vom lui fo kan thu post thin te kan thalak post thin te hi midang ten min en dan tora kan be sei dan te hi enila kan narcissism alang mani kanin ngai zong maya hemi awang hian bum tok le to swal tok po soitur kan nok to bokani apoi tak zetani mithiam te soidan narcissist te mi zia sang lo soite le lokila pakhat na chuan narcissist te chuan mani an inda poimo chungchuang panhina thil renga an chan vo ve tur reng omin an hria a mi ngai san khel reng in an khosa pathumna ataka thil ro puiti achievement nei chuang si lawin mi aya sanga omantum palina an shiak bak hria le thiam angalan an ching pangana hlotlin na thu neina thiamna moina le kopui thachung chuang vel ngai to rengin an khosa parukna mi chung chuang bi ka in ngain an tluk puinia an hriat te lo chu an kom pe lo pasarina mi du sak bik na an be seya
midang te ero chu an be sei ang thlapa turin an du pariat na midang te thatna rem changa la a an du zong nei an tum thin pakwana midang tep mamo le ril ruput mang hriat thiam tumna emo hriat thiam theina emo an nei lo somna midang le el reng rengin an khosa a midang te po in an erin an hria som pakhat na engkim mai a thaber vek nei an tum car te bike te adang te ti in mithiam te chuan an soi ani hetianga mani in ngai zong chi ho hi chuan soisel na nia lang hlek hi an hoviau zela mi in an ngai sak lo dewa an hria chuan an thei lo thwai thina midang te ne na in lai chin na konga po har satna an toka an ti taw olsam midang te chung tlak emo thinrim le an khoma an aya chung nungzok angalan emo an tum thin ani an ril ruput mang an thunun theilo fawa an ang le hluai thina social media te hian soi om lawa ngai soi chu chu dan chinga thil in thlak danglam an ma chon theilo fo an lung hnur viau lo le an ril ruput mang mood an thlak thu thu da mi hriat lawa za ruk na tling lo ti na le kim lawa in hriat na te nein depression an nei olsam bik ni in mithiam ten an soi bokani mani in ngai zong narcissist reng reng chuan an mania diklawa om ti hi pomhar an ti thina doctor pan an she thin doctor pan mai hi a thaber ero chu ani ti in mithiam ten an soi ani kan mi zo khotlang nu na chuan ani zo khi le kan ti thina chumi chu kan kalsan thui ta hle bokani bible chuan a thei phot chuan nang mani lam tal mi zong zong nen in remin omro u rombung som pani chang som pariat ate elrel le in ngai hlut awanga engma telowin mitini in ngai tlom takin mani a in midang thazo ka ruat theu ro se philippi bung ni chang thum ti te in min shila baptist tu johana po in ani chu tlatlum tur ani a ke ero chu lang tur kani ti in iswa chungchang asoi bokani nangma in mangai angin eveng te i mangai tur ani ti hi thupek ro pui ber dot tu ani ti lal i soin min shil boka mani in ngai zon lutuk hi a thalawin a hrise lawa tor tur atama a mizo lawa a christian lo bokani midang te da poimo in chen pui nuam ni turin mizo takin christian takin inungang o ti in azia kani hemi azia awang le hete kan soi awang hian mani in da hniama in da poimo lo tur ti na lam khani chuang lawa mase engkim lai muwa in ngai le keima ni atanga thil dang zong zong kan te kha chuan adik thei don lawani mani chapo na lam kha ani to dona chu wangin mani in mangai thosi en in ngai tlo mang o midang te chen pui nuam thei turin mani chau in da poimo lawang o ti aron soi tumna ni a ti chuan hele khabu hi lo chher ve nge ula khati a zofat te u fin na zong ula ti khani a chapter dang bung dang te po hi nakina kan la ron soi lenga ti chuan le peka kanin hule theu donia